tui don voin chu rice cooker in hei arsa a om le a thla vel a ti that na lai ber tim dona tiang he ei khat box sia ei chak deuh to ti hian kan tia a tui ngawtang nakina ron lang liang o lo thlir don nia ka steam kha hei min to a khut vut mai a an tui don chiang tak a tui si a sup te hi very so good ani mai tui tak ani tui tak sup heta ani no siam ve don nia he lama hei a sup hi hei hian kan ur ta ni hem hei hian kan ur khut vut asa mai a thau mum a far thata ni chuan he me tui hang hi nakina tuna em han dai deuh sera chu chhum nan kan hmang leh ha ranga chaw te pawh kha tui vek don chicken rice ani don ni no ti ve chin don nia tui don lutuk tui don lutuk mana Singapore kan awm lai han vai khat kan siama tui lutuk a kan zawng changa a tum khat nan he lama Mizoram lama kan siam le a hei kan nu pa tem a tui ti lutuk a hei arsa ei thadu mang lo thin tha nia no ti ve chin don